BCM inkhawm bang an lo chhuk pheuh pheuh Sunday school an la kai dawn a an lo chhuk pheuh pheuh a awle awle. Pi Iris hi inkhawm bang a fate nen an inkhalh phei mek a Pu Zomuanpuii chu fit chu fit deuh a ni engti zawng pawh hian a fit a ni hei umm Pi Iris hi hma lam a rit leh tawh hle mai. Khi lai khian aw BCM khawm bang an lo chhuk pheuh pheuh va Sunday school an la kai dawn khi SP zaithiam ve tho leh Parmawi kei phei chuan Parmawi tih ngawt in ka ko a a nu leh pa chhungten Marhriat an tia umm second Lalthansangi a ni bawk a nih chu hei khitah khian S. Hei mi ten an lo request a an inkhawm bang BCM inkhawm bang hi aw Pu Tlanchhunga leh hei ih Pu Thanzava V Thanzava an inkhawm bang thla an ni Sunday school an kai dawn lo mi a ni leh vawiinah tunge hun hmang Pu Thanzava kha mi an chhang teh lawk eh a sawi tha em i hlawkpui em aw a lawmawm e Pu Thanzava hi chu hei. Heti ngat hi ni tawh a ih rawngbawltu a a direct anga upa ah thlan nghal tur a ni a tih kha khan sawi duh a pi Mamuni pu Sawmte thin nu a inkhawm chiang mai hei mahse in in lamah buai deuh ven Sunday school a kai hman lo a ni chu vawiin chu awle a ti tha hle mai. Inkhawm bang lo chhuk thla mek a, pheikhawk hi a khing hi i keng tel ami a spare i keng tel hrim hrim ami a ni leh inkhawm chhung mi bun hei hi a ni leh tunge hun hmang mikhual a a sawi tha em i ngaih i hlawk pui em umm a hlawk pui a nih chu. A ti tha hle mai chuan ni leh ih eng nge khawi i veng mi han hrilh khawngaihin Mualvum atangin Mualvum atangin eh hetah hian a mi Minpuia Minpuia e e e Pu Vanlalsanga aw fapa fapa e nih chu i pain hun a hmang a tiraw tukin ah aw awle awle ti tha e engtin nge hawn leh ang. Nilai, nilai ni vel a nia. E e a ni le aw. Um i pi boral cham ni kha. Aw. E aw le aw le. Aw hetah inkhawm bang bawk lo chhuk thla leh a i khawi tangin Bualte. E bualte bualte i lo zin a inkhawm bang chiah mi aw le aw le lawm awm e. Inkhawm bang in bang aw mama lo haw leh chiah hei Sunday school an la kai a an haw rual lo tlat mai a helai kawng te tak te mai ih hei kawng siam that a nih avangin helai kawng te ah hian an chhuk thla lai hi ih traffic hi zam thin a han lak an han duh tehlul nen an ban a rual lo deuh hlek a. An bang tha mek helai kawng hi ihh a te deuh va hei kawng an siam avang hian kawng laih avang hian hemi kawng hian a kal loh theih loh a ihh mahse hei tukin chu an inkhawm bang a rual chiah lo deuh a ih an lo kal khawm lai khan traffic hi zam zauh zauh thin ni helai hi awle. Kha kha ih aw a lo let chho leh a hei sunday school ah a hming han dah lawk a duh a ni awm e aw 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 a pawimawh em mai umm aw pi hming chhungin pawh a lo inkhawm a ti tha hle mai hei ih khalai kha a nal deuh a fimkhur te pawh aw in tawlh thlu palh ang tih hlauh mai mai hei ah pi hming chhuangi a inkhawm bang a hetah hei. Tah te inkhawm bang an lo chhuk zel a pi khum te te pi matluangi te eh vawiin chu hei an inkhawm bang a rual lo helai ang kal mup mup lai kha kan han cover ang kha te nia ale ale aw aw e hei nu hmeltha te nufa aw le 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 hei helai hian kawng hi a te a a kal loh theih lo va hei kawng siam avang hian ihh helai a mahse hei vawiin chu an inkhawm bang hi sawi ang khan a rual chiah lo deuh va. Umm e inkhawm bang an lo kal thla pheuh pheuh zel e umm e hetah pu kawngte te. Family te an lo chhuk thla a u Thangpuia lo chhuk bawk a vawiinah tunge hun hmang ka pi eh i hlawk pui em a sawi tha em awle hetah aw pu Hredika thiannu te an chhuk thla ve e. Mamawhna te chhung inkhawm bang awle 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 en ti tha hle mai a hei naupang lam pawn lo bang thla tawh a awle awle tunge hun hmang vawiinah thu sawi hrethiam a sawi tha em a hei mama te e naupang lam an lo bang thla. Mek e umm tah pi Marini MC Marini fanu te ropui hle mai umm umm hetah umm umm umm. Ning lo ve hei hei hi phai lama kan zirlai ten an lo request a. Inkhawm bang hi ka han la lawk ang e umm phai lama zirlai ten an en duh tlat hei te umm dik te ah e inkhawm a va han ti tha em le le le. Hetah nu hmel tha tak tak an hnung an lo kal ni hi helai hi kawngkhar te deuh ah a tawt deuh hlek a. Phai lama kan zirlai ten en ve an duh a kan lo video lawk a ni e min hrethiam lawk teh u hetah tleirawl hmel tha an lo bang thla leh e hetah lam thiam nu te pawh a lo bang lam thiam nu te kha hetah hian a lo let leh. Hnai nei mi a le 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 tha le ti a changtu te ni hei ih vawiin ni sunday a changtu te bcm hetah aw te a lo inkhawm bang a hetah aw kan hotu te an lo chhuk a pu sk leh pu valpuia hei phai lama kan zirlai ten an lo request sia in inkhawm bang hian en ve chak sia umm kan lo video lawk a ni e Kan tawlh thu lai te hi lo lang e. E tawlh thu la che duh thu sa mu le. Le le. E ta Pu Mama pawh i a duh ai lo chhuk thla va e Sunday school ah hming a ziak hman lo a lo dah tha leh lo a chhe ho ve khawp mai a patling tih chi loh khawp mai hetah ve thei reng mai ih football kha a la lar lo hrim hrim a tlangval aiin umm tih lah hian hei phai lama kan zirlai ten an lo request hi an inkhawm bang hi khan video sak lawk a ni e an en ve duh si awle awle umm khilai khi kawng siam avang khian a kawng hemi aw kalkawng an han siam chhun hi a te deuh a nal bawk a chuan a kal hi nu leh pa tar chak lo tan chuan a har em em a unau engzang in nih kha eh nangmah upa ber a mi. A mi lai. A mi lai. Nupui pasal nei in awm tawh em? Kan nei vek tawh. E e e nih chu. Umm e khawvel rei tawh e aw le pian nun khawm bawk hetah hian lo la kal a helai hian upati za chhunga te an lo kal lo bang thla ve mek a ni hetah hian bazar an phei nguai nguai a hei an inkhawm bang. Upati za chhunga kan hnung khan ehh an ehh damlo vak a ehh damdawiin hmunpui ten kalpui a hei a prena nen an lo bang thla ve e ah. Hei dah inkhawm te an kal leh zak zak thei a lawm awm hle mai upati za chhunga aw a prena nen hei an lo inkhawm bang chiah e. Teh u a han insawi vel teh u in thiam em kha hei an inkhawm bang naupang te pawh an lo bang thla tawh e sunday school an zo tawh a niang bang tawh a niang. Hei tun tuma kan video tan chuan eh enge fa naute. Nula tlangval thuau tawh sakhua ngaihsak reng reng lo kohhran ngaihsak reng reng lo hi eng nge an ni khuah lohna hrim hrim nge ni ang tih kha naupang ni khuah lohna nge ni ang tih kha kan sawi duh a kan ti ri duh a hei hi ngaihtuah chian chuan nu leh pa ni khuah loh a tih loh theih lovang a chhan chu naupang chu an tet te atanga zirtirna tha pek chuan. Ih eng nge ih hei kan ramah ih chhungkaw fel fai tak tak an tam mai ih vanram an va kai dawn leh dawn loh lam ni lovin an thlarau va him leh him lo lam ni lovin ih kha lam kha kan sawi tum ni lova sakhua ngaihsak hrim hrim kohhran ngaihsak hrim hrim kohhran pawl ngaihsak hrim hrim hi umm fate hi ih tam takah chuan ih nu leh pa in an zir leh zir loh kar hi a niin ka hria ih fate engemaw zawng a fak hlu hlu ih bawihte bawihte te fak hlu hlu si sakhua ngaihsak reng reng loh hi a ngaihhlut awm theih loh reng reng tih kha kan sawi duh a sakhua an ngaihsak chuan eng pawn hrehawm harsa se Pathian an hriat tlat chuan an belh tlat chuan kha kha ih a hlu zawk a ropui zawk ih tih kha khan sawi duh a engmaw zawnga fate fak hluah hluah si kohhran pawl ngaihsakna kawngah ih nge tet te te ngaihsak mang lo biakin thlenna chang pawh hre lo sunday a tal mawl ve tawp inkhawm kar a tal mawl ve tawp chi hi ih nu leh pa zir loh liau liau a ni tih. Kan sawi duh a, hei eh an va pian thar leh thar loh lam ni lovin chhungkaw tam tak fel fai deuh chu umm an fate ih an kal thap thap mai biakin pan langin ih inkhawm hunah chuan ih naupang inkhawm ve na chiah chuan an kal thap thap mai hei hi nu leh pa te ih an pawimawh zia leh nu leh pa pangngai ih lanna pakhat niin ka hria. Ih pawimawh hle mai chuan ih nu emaw pa emaw an pahnih a an zir lo tawn a nih chuan fate tan chuan a ngaihna awm lo reng reng ih Pathian mi thlan liau liau an nih loh chuan ih a ngaihna awm lo chuan pa emaw nu emaw tal hi zir a ngai a pahnih a zir loh chu ih fate. Eng nge an tal pawl ve tawp chu ni deuh tlangpui hi a ih chuan sakhua ngaihsakna kawngah hian ih eng nge kan harh thar hi a pawimawh hle mai kan fate engti nge an khawsak ih Pathian lam an bel em chu chu pawimawh hle mai. Chutiang pawh ngaihtuah thleng lo nu leh pa engmaw zawng chu fate fak hluah hluah umm kha kha a dik lo reng reng ih a boral lutuk. Chuven mahni inthiam chawp ringawt lam hi ni lo tih kha ka han sawi duh a ni. Awle ka channel mi tam tak min subscribe sak tawh ka lawm em em min lo subscribe ve lo te khawngaih em em subscribe zel turin ka nen tak meuh meuh chu hei tawi tein thil dang kha an sawi leh lawk ang a hei mi kan inkoh kan in auh vel a mi tam tak ih Ei a han tih turah eng nge lo ti nghal mai chi hian a awm a tiang hi ih thil tha lo tak mai niin ka hria eng nge ih khatiang tih ching kha mi changkang tak a ni thei lo tih kha kan sawi duh a ih tunlai tawngkam takin caliber caliber a hniam eh an tih ang mai kha a nia ih. Chuan eh eng nge a lo hahthlak deuh a nih pawn i hriselna a lo pan deuh a lo hahthlak deuh a nih pawn mi tawngkam tha taka chhan kha a lo ha tuar hram hram rawh ti hram hram rawh ih i tuar man kha chu midang i lo chhang tam tawh te a ni a a hahthlak deuh a nih pawn tuar hram hram rawh tawngkam tha kha hmang hram hram rawh ih kha tawngkam tha i hman man kha. Ih eng nge i hmu dawn ih lawmman i hmu dawn hming thatna i la mai dawn a ni sum tam taka i hming thatna thlan zawk chu ni te ih hming that hi a hlu em em ih khati i lo tih hram hram a nge ih tawh a ih a tawp a i tlin lo a ih aw ka vin te emaw tawngkam mawi lo deuh hlek ang chi te emaw i lo chhan khan. I thil tih that tawh zawng zawng kha a hliah khuh leh thei bawk. Chuven ih pawimawh berah chuan nge ih tawngkam tha kha hman chuan hram hram tum rawh. A hahthlak a nih pawn hmang hram hram teh chuan mi hming tha i chhuak mai dawn a ni. Awle umm hei ka channel hi min subscribe subscribe zel tawh u nangmahni zar liau liau a hlawhtling thei den hunah ding ka ni. Khawngaihna avangin hei chhungkua nge ni family a lak tlak loh fal te a nih loh pawn chhungkaw tam tak family chu invuah vang chu lak tlak loh kha chhungkaw hnih khat mai pawh a ni lo a tam zawk te kha a awm thei a chutiang ah chuan mi tam tak hi ih eng nge ih helam pang eng nge pawn lam atanga lo thlir na ah chuan ah mi hrang lo thlir na ah chuan ih a ngaihzam theih em em a amaherawhchu chu chhungte mahni ah thisen te ih eng nge an chhiat an that a an mualpho na ah pawh ih phur pha ih tan chuan ih a mai mai lo tih kha kan sawi duh a ih chuan eng nge kan a a ho mai mai ih mi hrang tan chuan a tehkhin nan ih hetah ih chhungkua berh deuh fal an lo awm ta ih. A tehkhin nan zu te lo zuar ta se ruihhlo te lo zuar ta se ih eng nge mi hrang tan chuan a ho mai mai a ruihhlo ti ngat tan phei chuan a ho lutuk ih a serious lo amaherawh chu ih chhungte tan chuan an mualpho na kha ih kan mualpho eh an mualpho na kha phur pha kan nih avangin ih phur pha an nih avangin ih eng nge a ho lo a ni tih kha kan. Pawn lam atanga thil reng reng hi pawn lam atanga eh eng nge mi hrang tena an thlirna atang leh chhungte ih eng nge thlirna kha chu inang thei lo hrim hrim tih kha kan sawi duh a ih thil hi ah mi hrang ni avanga ih eng nge awlsam eh eng nge an mualphona pawh va lak ih serious sak lo em em ih. Mualpho mahse ah va mualpho pha ve lem lo tan chuan ih eng nge engti pawn nung se a pawina reng reng a awm lo amah chu an mualpho na mualpho pha ve tan chuan a mai mai lo a ni tih kha kan sawi leh duh a chuan ih hetah. Ih chhungkua lak tlak loh kan han ti ang te engte chhung mi hrangin a kan thlirna mai piah lama chhungte tan chuan phur a ri thang umm a hahthlak ang tih hi a hriat theih reng mai chuan ih ngun taka kan inngaihtuah nawn sak fo thin hi a pawimawh khawp in ka hria ih tunah hian a tehkhin nan umm eng nge ih kan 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 naute kha eh kan family kha kan background a nihna a awm a kan family te mawi lo an tam em em chuan ih kan background chu a mawi thei lo reng reng tih kha ih ka kan sawi leh ni se ih chuan chhungkua hi tu chhungkua pawn tu family pawn fel fai theh thaw nih hian chak vek a chak ve loh chu mi pangai ni pha lo khan ni mai a chutiang chu ih family tam taka awm theih khawp mai vuah vang tam takah hian ih fel fai theh thaw nih chakna pawh nei pha lo kha a awm theih lutuk a an tam lutuk a chutiang chu tlem a pangai deuh tan hian ih. Family zinga pangai deuh te tana hahthlak em em a ih a buaithlak a chu chu pawn lam atang kan inthlir sakna atanga a ho mai mai intihsak ringawt hi ih a taka enge enge an mualphona pawh mualphona ni pha ve lem lo chuan ih a taka zu hmuh sakna tak tak kha a awm theih loh a ni ih tih kha kan sawi duh a umm. Mualphona kha mualphona ni pha ve chin chiah khan umm aw a enge kan ih khatiang kha a takin an tawn pha dawn a ni ih kan inhriat sak loh tam takah hian ih enge thil ih chhungte tan chuan phur lian tak chhungkua nge khawlai mi deuh te ih chhungte tana buaithlak em em te tiang kha pawn lam atang chuan nge sawi tawh dawn kan inhriat sak lo va chhungte tan bawk khan a hahthlak duh a chuan pawn lam atang kan inthlir chakna mai piah lamah hian chhungte tan hian ih nge phur a rit duh em em a ni tih kha. Ih kan sawi leh ni se awle ka channel mi tam tak min subscribe sak tawh ka lawm em em a min lo subscribe ve lo te khawngaih a men subscribe zel turin kan ngen chu like te comment te men pek sak zel turin kan ngen tak meuh meuh chu a ni e umm a bawihte ah hei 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 hi e naupang fel teh kha ni bye bye rawh le chute ah fel em hi chu. A fel em naupang fel teh kha. Hei motor kawngpui tlawh pawh lo thingtlang tam tak ten nu leh pa pitar te pitar te khatin khan an la hmu ve lo va. J_c_b Hitachi amah in motor atanga in unload a suh dan. Hetah hian a ke hi thil fe truck body ah hian a pen phei a umm a ti hmel vel a. Umm. An bulah e hnaih lo en rawh le nge ta chu hi umm chuanin an lo zo leh ta. Eee kha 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 naupang ho kha naupang ho kha chelh ber ru chelh ber ru kha kha eee motor kha truck kha ding thut thei a eee lai veng chu motor an hmu ngai lo nge maw a tha ve. Hei helai lei tla vel hi an dawn a ni. Helaiin Penana vanglaia ingalh tha.